Isua Krista hmingin zavaiin chibai ka buk cheu a. Pu Laria khan self introduction sharing te neih nghal tur a tia a za awm a, kan hial ngam lo a. Tawng hi ka rawn mix kual nasa anga a chhan chu Mizo tawng hi ka hmang ngai vak lo a. Um, min lo hriat thiam kha ka ngen cheu a. Ka hming pum chu Kup Chin Lal Buhril a nia, chuan a tawpa pawh hmar hi ka add ve tho a official ah. Chuvang chuan a sei lutuk hi official ah chuan Hmar te, Hamar te a nih loh le KB tiin min ko a, min ko ta a. Keini Mizo Society inchhungah chuan Lala a nih loh le Lal tih te min ko ta a. Chuan kei hi Bank of Baroda ah hian ka thawk a, Bank of Baroda chu India Indian Bank a ni a, Baroda ah hian head office kan nei a, chuan corporate office chu Mumbai ah a ni a. Chuan hetah Manchester ah hian branch kan nei ve thung a, Manchester City Centre ah kan branch ah hian branch manager, chief manager hna ka thawk a. UK ah kan branch sawm sawmkhat hi kan nei a, Manchester branch chu keimah hian ka enkawl ta tihna a nih chu. Pathianin min hruai nasa a, min malsawmna min vurh a nia. Kan hmuh phak lohna ram a thleng pawh hian Pathian hian min hruai thei a ni tih hi keimah experience ah pawh hian a chiang lutuk a. Chuvang chuan tukina Bible chang ka rawn thlan sharing tawite neihna tura ka rawn thlan hi thusawi tam tak pawhin an sawi an sawi kher lo mai thei a. Bible chang chhiar tur ka rawn thlan chu Genesis Genesis bung 21 chang 16 atanga 19 thleng a nia. Genesis chapter 21 verses 16 to 19. Hagar leh Hagar Hagar Hagari leh Ismael chanchin a nia. Chhiar nghal ang. Hmar tawngin ka rawn chhiar nge. Chun naupang thi ding chu ka en ngam nawh a ti lein a fe a. Hla fe thal kap phak ding chen ahin. A hma zawna chun a va thung ta chawt a. Chunga a hma zawna a thung lai chun inring takin a tap ta a. Chun Pathinin naupang rawl chu a hri ta. Chun Pathin vantirhkoin vana inthawkin Hagar chu a zuk ko a, a kumah, Hagar, engtia min i leh ṭin aw? A umna a naupang rawl kha Pathinin a hri ta ni. Tho la, naupang kha kei tho la, i kut in chelh rawh. Amah chu chi ropui takah ka sim ding a nih a ta. Cun Pathinin a mit a suk var pek a, tui sunsu a hmu ta a, chung cun a va fe a. Tui um ahcun tui cu tui um ahcun tui cu a thun sip a, naupang cu an dawntir ta a. Lalpan kan Bible cang chiar cu kan zavai tan malsawm rawh seh. Hagar le Ismael chanchin kha a hma chiar chuan kan hre vek anga tunlai chu Bible chiar te pawh kan bei nasa kha. Hagar chu a awmna pawh awm thei tawh lo a fapa nen hei nawh chhuat maw kick out situation a awm an nih kha. Destination pawh nei tawh lo, kalna tur pawh nei hek lo, engtin nge kan khawsak ang tih pawh nei thei tawh lo khan mang an khan Beersheba thlaleh khan an vak vai ta nih kha. A fapa thi tur pawh kha en ngam tawh lo, a kalsan a, Hla deuh atanga a hmuh theihna hma a thut tawp mai a ni. A mang an dan tur kha ngaihtuah ila. Ei tur pawh nei tawh lo, tui in tur pawh nei tawh lo, a fapa thi dawn a thi dawn tawh a ni tih a ngaihtuah a, a mang an a, a tap ta zawih zawih mai a ni. Chuti lai chak chuan Pathian i van Pathian vantirhkoh hian out a aw hi a hre ta a, hei comforting comfort hi a pe ta a ni. Hei Bible changa ka lo dawn ve hi Pathian hian kan situation hi kan situation hi a hria a ni. Pathian hian. kan hriat phak loh thil hi a hmu chauh ni loin a hre ve a, a hre chiang a ni tih hi ka lo dawng ve a. Chang 17 ah chuan Pathian hian naupang rawl khek au chhuak kha a hria a, an mang an lai kha a hre bawk a. Chutiang bawk chuan keimahni tlin loh te te kan tawngtai te, kan auh chhuakna te, kan fate tawngtai kan zirtirna te, kan fate an theih ang ang an lo tawngtai ve na te Pathian chuan a hria a ni, a hria a ni tih hi a chiang hle a. Chuan mang an lai nge thil tih dan tur kan hriat loh lai pawhin Pathian chuan kalkawng hi min siam sak thei a ni tih hi a chiang leh bawk a. Pathian chuan keini Kristian ho hi thu leh hle turin min duh lo a. Hagari pawh kha Pathian chuan tho rawh a ti a ni. Tho la, tho la ti tho kher hi keini tan chuan a ngai a ni. Thu leh hle chuan Kristian nun pawh hi a theih lo a ni. Practical taka practical taka Kristian Kristian lai pawh kha hman a ngai a ni keini Kristian tan chuan. Pathian chuan Hagar Hagari bulah tho la, i fapa chu i kut in chelh rawh a ti a ni. Vawiin Father's Day nia pawh hian hei a inhnaih in ka hria a, kan fate pawh kha example example pek te a ngai a ni keini pa ho hi chuan maw. Kan fate enkawlna ah pawh hian Pathian aw hi kan hriat a ngai a ni. Pathian thu nen kan kaihhruai a ngai a ni tih hi ka hrik ka dawn ve a nia hei Bible chang atang atang hian. Chuan chang 19 ah chuan Pathian chuan a mit hi a ti var ta a, tui chhun chhuah te a hmuh tir ta a nih kha. Kan hringnun ah pawh kan life ah pawh hian Pathian chuan miracle hi a siam thei reng tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Englai situation ah pawh awm ila, englai khawilai khawvel ah pawh awm ila, harsatna enga pawh tawk tawk ila Pathian chuan kan tan hian miracle hi a ti thei reng tih hi Pathian kan nei a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Thlalel ramah chuan Pathian chuan tui awm lohna hmunah chuan tui chhun chhuah spring a siam tir a, a ti dam ta a ni Haga Hagari leh a fapa thi mai tur kha chu. Chutiang bawk chuan keini pawh hei khawvel kan khawvel journey ah hian khawi lai pawh awm ila Pathian kan ring tlat chuan keini tan chuan Pathian chuan thil tih tur miracle te hi min tihsak thei a ni tih hi ka sawi duh ang. A tawpna ber turah chuan hei worship worship group worship leader third day te hi in ngaithla thin a maw ka hre lo a an hla pakhat min khawih em em love song love song third day te zai a nia min khawih em em chu Pathian Pathian hian keini bula awm duh vangin thil engkim a pe a ni. Keini bula a rawn tel duh avangin tuar zawng zawng a rawn tuar a, a do bula tuar tur ni se pawh a tuar dawn a ni tih te hi an zai a, thu hi a tha em em a. Vawiinah kan hriat a ka duh chu Pathianin min khawngaih a ni, Pathianin min hmangaih a ni tih hi a tharin hria ila. Chung zawng chu ni se, hei thiam lo deuh a kan ka rawn sawi te hi a tha chhun chu Pathian kan zavai atan malsawm rawh se. Lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathin, min hmangaitu leh milungin siptu, Vawisun hun tha um lawm hun um hun lawm um ai i mi pek nawka i kum a lawm thu ka hrilh che a ni. Keini UK Zofate member hai pu po i lung sitna dawngin mi tam tak inkhawm thei lo a an um laiin keini chu online a hai inkhawm thei a i mi si nawk lei khawm i kum lawm thu kan hrilh che a. Hi hun kan kan hung ṭan in Lalpa nangin a bula in thawk a tawp chen mi um pui la. Hi i thu thinglim hai kan hung tim lang hai khom Hagar le Ismael chanchin a in thok hlawkna ding tam tak i Lalpa nangin mi pek ani. Lawmthu kan hril che a, nangma thu thinglim kan hril sul a um chung chu nangin mi ngaidam la. Kan hril kan hrila kan la kawra suk el ni lo Lalpa kan hrik nuna kan hmang tak tak theina a tha sun a tha sun hai po chu mi malsawm pek ding ka ngen nom nok che a. Chun hma tinga khom kan program dang hai khom mal mi sawm pek la mi um pui la kan thu hril tu ding ni sin an no le program dang dang a thangna nei hai kan reng in Lalpa mal mi sawm in mut thuin in kim kan tho a chun Lalpa nangma mingro puina ahung in lang lem theina ding in chung pu pu chu lom thu hril pumin sandam tu Lalpa Isu ming kan i che. Amen. Ka lawm e.